let tungtuma chuan linear equation in two variables chapter kan zir dona hei chapter poi mo tak mai nia tuna hianin atul zong ka soi chuak vek dona chuan a chip chiarin heng chapter atanga zilngai ho kha sangin video clip sang kan tira doni tuna chuan a khai khomna a chapter pumpui hi all in one ang deuh ni chu video pakata avai chungchang hi ka soi chho vek dona chu he chapter hi poi mo lutuka mak nga pu tena chuakani long answer chuana ania graph chuan hei helaya a screen ron lang question ho hi he chapter tana zirtur dewa kan han than deuh chu nia heng ho kan thiam photanga atulani le he aya chiang dang zirtur ala omani le kan zir leng om tolo phe chuan hei chau poirin tak phiawani chuan soi lut hal pop up tai la hei linear equation in two variables ti hi linear ti tak hi amma khanin Mizo khanin soi to polynomials kan ti chu 2x plus 7 te lo om ta se hei hi number ani lo ta number I o alphabet anon marani ta chu variable tin kan soi thini hei variable chu ni ta ni chuan variable ma chi number om hi coefficient ti ni hei coefficient ani ta heng variable te coefficient te ron lan to na ho tiang hoi polynomial tin an soi thini chuan in degree 1 a degree om zia chu an tin nan 2x square plus 7 ita se a degree chu helai mi hin ita ni a degree nei hi hemi tan hi chuan square ani ta a degree nei chu 1 ani ta ni chu a degree kha 2 a san ber na kha 2 ni chuan heng howi quadratic an dikher ta mo quadratic polynomial ti lo ni ta ni hei quadratic ania hetianga degree 1 nei 1 chau nei howi degree 1 hei zia pon ziak lang lawa variable khat chau ti na ni chu heng howi linear polynomial ani ta ni hei linear ti tak hi ni ta ni tin line ti shrim atanga thumal ron kala ni hei linear ti mo chu nakina graph te kan draw nga chu da chon line ngil tak an ron kal dona chumi soina po chu ni pa form hal ti khain thra boka nga chuan 2x plus 7 kan ti hian hela example ka pan kha hei a variable hi pakhat chaw oma degree 1 ni ta ni square om lawa mo heng hi linear polynomial ti khan ka soi to hei linear polynomial chu ni ta ni chuan engam mani tluk ta se hi atluk anon ti ta ni mt nan ta te hianin 12 te amo 11 te lo tluk ta se hi hian mo dule 9 te lo tluk ta se ti te 9 lo tluk ta ni chuan eng number po khalo tluk ta se kha ka chu chuan linear polynomial khan thil engam moron tluk kan ti tak helai hi equal ti khan sap thong ani ta he equal ti thumal taki equation kan ti tak hi ni ta bok thau ta veilam le dinglam te inkara intluk sign hemi equal om hian he hemi pumpui equation tin kan soi thei ta ni chuan 2x square plus 7 te lo ni ta hemi quadratic zo ki he lo ni ta quadratic polynomial hian engamani lo tluk ve thau ta se dinglam le veilam inkara hian equal to sign om thau ta equation chu ni ta thau ni he ma se heng ho chi hi degree 2 nei hoi quadratic equation an tila mai ta hei quadratic polynomial an tila mai ti na ni sorry linear equation an tila mai ti na ni hei linear equation chu mi am zia chu an ti nan 2x plus 7 equal to 9 in lo mutani hei polria ta te point 0 to nga xi a hian eng number nge ta ron lut chat se dinglama 9 ne hian ai mil chi ana tur ti kha xi man tur number hi zon chuan ni thin ta ni find the value of x ti te kha lo ni thin ta mo tiangain zon chuan dong jon 2x hin da banga plus 7 hi 9 lama hena vakal chuan 9 minus 7 alo nianga mo 9 a 70 paisen 2 lo nia ta hian 2x alone ta he 2 hi akara multiply ama wangin divide in heta chuk thanga mo chuan kan han cancel khan 1 a chok ta x is equal to 1 alo ni ta ni xi hian 1 a mile he equation hian mo han proof chin taina 2x plus 7 is equal to 9 a hianin han zik tawla xi a hian 1 a support ti ka kan thachok ta 1 han da lu chin tawla 2 ne nan in kar han multiply omnia 2 into xi khan 1 kha han da chin tawla mo plus 7 alo nia 2 1 is 2 nia plus 7 alo ma 7 plus 2 to 9 a chok ta chia dinglam le veilam hi anin tluk ani ta chia tan he in tluk sign khani ta ni atopa ain tluk chat ti kha xi number mil kha kan jong chok thini he chu polria ta te po in zir to thinang mo chuan entir nan tun khei sai chuan in 2 linear ania hei hi tro linear polynomial ni ta ni linear equation kha hei ni ta
ta chuan in x hi degree 1 ani ngai ka ti ta degree 2 mo kha lo ni chuan quadratic ti minga pudei don a ming kha ka soi fiam mai mai ni chu chuwang chuan quadratic equation zia chu heng quadratic polynomial degree 1 ho hei variable a hian a power hi 2 ti te lawa 3 ti te lawa 2x plus 7 equal to 9 lo ni ta se hei degree hi 1 ani ta hemi equation pum pui hi equation ka ti khan include ka ti na dinglam le velam include sa anga thilan ron zia pum pui hi linear equation chu lo ni ta mai ta ni chuan into variables ti je chu ta hian variable chi khat chi kan hmanga chu x chau hi ni ta ni alphabet chi dang entina na y te ron lang ta se mo 2x plus 7y te ron lang ta se chu variable chi ni anom ta chu tak chu two variables ati hi ni ta hetianga variable pahni nei ho hi kan zero don tina ni ber chu he chapter a hian mo khawang khanin a chapter him shim hi linear equation in two variables and chuan degree 1 ho linear polynomial ho ka equation form anga nom hian linear equation alone ni ta chu degree 2 nei degree pahni nei sorry variables pahni nei ho ka x le y nei ho ka chu kan zero don tina ni chu chuan enge tum shim a poi kan thelo thin ta atum bera chu example pakhat ka mang chinanga chuan inlon man hal mai tura nga yang he chapter ina tum hi kan enchin lokan entirnan example pakhat han mang taila pen pakhat le pencil pakhat kha tu ma hena valei turin ka ditani chuan he pa hi mo thanga ani ta thanga hena hian pen le pencil pakhat min valei te ka tita chuan avalei ta a poisa ka pe a aron hona pen pakhat le pencil pakhat aron hona ni chuan exam nge wa sen ka tia chenga ka senga ron ditani amal ve na man min han shil te ka ti khan amal ve hian pen pakhat man hi exam nge ni shelawa pencil po she lo ma se anin bel kha chuan in chenga ni ti chu hriani je chu pen pakhat le pencil pakhat man hi kan la shelawa ma se kan han bel khan atluk chhuwa za chu chenga ani ti zong hi kan hriat ani ta ni he ni chuan pen pakhat hi exam man nge niang pencil pakhat hi exam ni eng number nge niang ti kha thei chu tamang entina na pen kha cheng li ni chuan pencil kha cheng khada ni ngai 4 plus 1 ka 5 ani nge ngai tro cheng thumani chuan pakhat hi cheng hi ngai pakhat hi cheng hi ni chuan pakhat cheng thumani ngai tiang khanin chance kha anei ta ni chuta chuan exam nge number khani don kha kan la shelo ta ni khatiang kan hriat lo kha number te example la mangani hi number lian tak tak na ki na man tang kai na tam don lu tu kane ma se a basic chu hemi ang vek tho hi ni don di kan thadon ya chuanin pen pakhat man kha kan thra si lawa mo pen pakhat man kha cheng x ti hri mai ang kan ditani number I o in alphabet kan mang ta chi atani pencil pakhat kha cheng y ti mai ang kan ditani chuan chu x le y anin bel chuan cheng a ni ti kha kan thil hriat zong ani ta ma se amal hian engzat man ve nge ni ti kha kan thelo chu xi number tu le yi number tu ri kan zon ngai ang khan lo ngai ta ula mo chuan entina na muana kha ka vatir le ta kha dora ve khana va kalani muana hera chuanin mani pen le thangana le ang le pencil le ang chi kha va le le ro ma sengin pen kha pahni iron le anga pencil kha chu pali i le do don ne ka ti ta ni mo chuan avaleya aron hota ani po kha avai ka sen soza chu cheng som pali ka seng aron ditani he exam nge ta khana poisa sen kha pen mana sen te pencil mana sen te kan hrele ta chuang lo ta ni ma se helai thil kan hriat fia tak deuh chu he x hi pen man kha dora muana tho hian avalei wain aman kha la ngai reng dona y po kha la ngai reng doni pencil po kha mo ma se entirnan pencil zo ki patni avaleita pencil ka pahni lei turin ka tirani sorry pen hi pahni lei turin ka tira pencil ka pali lei turin ka tira chuan pen hi cheng engzat man poni ro cheng ni man polo ni ta se pen hi mo cheng hi ni chon chu tiang pahni chu vale chon cheng ni voi ni chu cheng li seng ti na ni ta ni chu pen pakhat man hi rupees 2 cheng ni ta se chu tiang ang pahni chu ka leiti ra wain chu tiang pahni chu times 2 he multiply doni iwa leiza ka pahni ileya mo example a pen pakhat man hi cheng ni bok ta se a cheng thum polo ni ta se he hi mo cheng thum ni ta se pen pakhat man kha rupees 3 ni ta se pen pakhat man cheng thum chu tiang voi ni chu ka va lei chon in multiply nga 2 3s are 6 a seng ti nan ta zia chu ka va lei tir zat pahni le aman
cheng thum kha a multiply turani ti ni ta ma se aman bera kha kan hriat si lo wangin x ala ni ri sia awa leizat kha cheng hi chu ni nge ya a pahni chu ni nge ya pahni alea chuan pen pakhat man nen khan multiply tu ni ta pen pakhat man tak hi chu ka ris me cheng thum ka tiria la hriat lo ni chuan x lo ni ri chuan ta hen x in da mai nga pen pahni awalea pakhat man chu cheng x zel ka kan la hriat lo khani ta kanan multiply chuan 2 into x or 2x achuak mai ni ta ni hei hi awa enge ni sen ang khan ngai ula pen pahni walei ro ka tia aman chu cheng x kan la hriat lo khani wain cheng x voi ni ka ta nin da ngai ta 2x lo ni ta tro chuan pencil kha cheng y man ne kan la hriat lo cheng y lo ni ta rupees y mo chuan chu tiang hlir y rupees y ang chu pali aleya ani chuan 4y in tile mai nga chu equation pahni in nei ta ni hei hi ama sa zo ki equation hei thil in tluk ding le ve in tluk chu equation ka ti to kha hei po equation thau ne chuan linear ni na chan chu degree 1 an nia linear equation variable pahni mang kha hei hi ani ta ni hei equation pakhat ania hei equation dang pakhat le ne ani chuan hei hi equation pakhat na ni hei equation pahni na ni ta ni ti chuan hei equation pahni te tang hianin an pen hi pakhat zel exam man nge ni pencil khat pakhat exam man nge ni ti ka chui chu ka tum don ta ni hetiang hianin equation an ron pesa thup don chewa kan equation ni voi kha chen en non le tai la kan ron tar lan hoi hei han en ula number 1 tha zong 2 3 4 5 6 7 9 equation pahni vek an lan hu in munga helama poni tho equation pahni zel chung chang kan zero don tinani chu le helai case a hianin x le y hi pen pakhat man le pencil pakhat man kha kan chui chua turani ya chuan kan story a kha chuan thanga lei chung chang le muana lei chung chang hi an dor leina khain ang sia cheng x kha khami chung chang an sen so te atang khan pen pakhat man le pencil pakhat man hi chui chua kan tum don ani ta hena question hi kan ziak no nga x plus y is equal to 5 pen pakhat man le pencil pakhat kha chenga ti zong kan thria amalin exam nge ni ti kan thelo chu tiang pen chu pahni awalaya 2x ania nga chu tiang pencil chu pahni awal pali awalaya ma se cheng som pali ani ve ta thung ti zong hi kan thil hria ta ni ta ni chu ta tang chuan pen pakhat man le pencil pakhat man cheng x le cheng y a ya kon exam nge ni don ti kha chui chua kan tum don ti na ni chu chuan hei hi kan question nei chu lo ni ta ni hemi te tang hian x le y hi zon chua ka tum don ni chuan hemi zon chua theina tan hianin style sang om ta an style thren khata chuan substitution method ti te om ta ni chuan elimination method ti te oma substitution method oma chuan elimination method te oma chuan cross multiplication method te oma chuan graphical method ti te om ta ni chuan hemi te ho zinga hianin graphical method hi kan zir chip chiar tur ber ni ta hei hi graph manga chodan kha video clip tharin asang lakin graph hi kan zir dona chu graph chu graphical method athar lak kan zir tur chu mark nga pu ni dona vain thiam nge turan ni le zol ni chuan eng ang style point chokila substitution method elimination method cross multiplication method pon itum ber tur chu he x le he y pen pakhat man le pencil pakhat man kan la hriat lo hi exam man nge ani ti kan chui chuak dona chu mi chui chuana tan chon style sang pali om ti na ni mai chuan hei anon omita wangin hei kan zir don lo cross multiplication method hi chuan substitution method mang hianin cheng x le cheng y hi rupees engzat nge ni ti cho chua chui chua ka tum don ani chuan elimination method mangin ka ti sak le chinang cheunga chuan graphical method mangin kan tinga answer chua kha ain ang vek lo kha kan chi chin don ani chu ama saberin substitution method mangin kan ti chinang chuan substitution method mang hian ti masak kan tum chinang x le y hi zon chua ka tum chin don ta ni ta hian substitution method mangin ka chok masa chin lok don exam nge kan hu chua kan en chinang le ati dan thur chu hei hi ni tamaya hei equation 1 khanita hei equation 2 khanita 1 and 2 integer langa chuan equation 1 kan siam rem lok don ne anen chin taula from
equation 1 1 atang khiani x plus y is equal to 5 tin itani chuan khoi mo variable in du zok zok hi x le y an pakhat in da banga velama adang kha 5 lama ding lama hin da phei mai chu transposition mangkhan in siam rem don tinari chuan x sikan da bang chinanga 5 sira hian plus y hi le lama vakal khan minus y ani tani ti chuan hei zong hi siam rem mai plus y hi 5 sira minus y na vakala dule hei apminga khanin hei equation 3 talo ti tai la hei equation 1 ata kan siam thar thawania equation ming thar han pek kha ti han te mai ti chuan x kha min data 5 bula hian minus y kha va pheita hei zong hi du tok phat ro chuan chu in substitute don ta ni substituting in tianga substituting equation 3 in nei thar hi equation 3 hi hela equation 3 in equation 2 in da lu dang equation 2 chu hei hi ni ta ni hei tro han copy non le chin tai la equation 2 hi 2x plus 4y is equal to 14 khani ta ni kan nei chu hei equation 2 kha ka copy non le me ni chuan equation 3 hi equation 2 kan da lu don ti in a sentence sei kan an zia ka substituting equation 3 hi in equation 2 kan da lu dona omje chu helai x ama in da chi hi x ina atluk pui chu hei ni ta x is equal to 5 minus y ni ta x place a chi hian helai x place a chi hian hei na atluk pui 5 minus y in siam kin da lu don ta ni kan da lu china nge 2 kala da banga x a ya chi and 5 minus y hi aron lu tang chu bracket thin tu 5 minus y aron lu ta ni ta hian plus 4y aloma 14 no chuanin helai bracket hi kan triat tananga 2 hian achunga mi va multiply ve venga 2 5 are 2 10 ani ta ni minus 2 into y chu 2y ani ta ni chuan plus ta hian 4y alom bok da is equal to 14 hei chi in hong tinari chu chuanin 10 hi hi y nei de nei ama 4 hian y nei ya 2 hian y nei boka chuan hemi te pani cho thei ta 4y le 2y hi cho thei ta y nei ve y hian plus 4 hian plus ani 2 hian minus ani ya plus minus are 2 minus 2 tinani ta 4 are 2 pai chu 2 thawania 2y ni me ya chuan plus sign hi alen zo ka wangin 4 ina ken hi aron keng do ni chu 10 plus 2y tinanga lo ni to tinani chu is equal to 14 mo hei le hei ka choka 4 are 2 pai chu 2y ni enga tingai pai li san plus minus are minus 2 ni wangin a sign 4 in sign a ken hi number lian zo kina ken li wang plus a ken ve me tinani chuan hei y 2y ni ta he la ya 10 hi y nei ve lo ni ta he tai nei ve lo dang oma nei lo le nei lo kha om kop se va phei se 10 hi 2y hi tai lo lo om se 14 bula hian he 10 hi plus kenga ni ta aron phei chuan minus in aron kalanga ti chuan 2y is equal to 14 a 10 ni pai chuan engzang la bang 4 la bang tinani som pali som pai chu 4 tro chuanin y hi da banga akara multiply over by 2 hi 4 y azuk chukanga 4 divided by 2 chu tin jon cancel la 2 2s are 4 nita y chu kan lo chuak ta chat mai ni y chu 2 y kha pencil man zo kha ni ta ni tro hei pen ani hei pencil chu cheng ni tinani chu chuan pen man x zo khi hriat le tum tai la hemi zo hian tian in tilan hetain zong meng putting y equal to 2 kan hu chua thar hi in equation 3 a hen da lu me go hela equation 3 in equation 3 a kan da lu dange 3 a ka da lu done chu ti ka da lu na tur kha in han copy non le sinanga x is equal to 5 minus y ni ta chuan x mo is equal to 5 minus y ni thin kha y value in threat of 2 lo nia chu 2 ni ta chi chuan in x chu 5 a 2 in pai chuan 3 lo chu le ta chu pen pakhat man chu cheng thum pencil pakhat man chu cheng ni kan lo hre chuak thei ta ni therefore x chu 3 ani anga y chu kan lo ama kan lo hriat lo kha 2 ani ta tina ni chu ti chuanin kan han proof chinanga ama khan x le y kha kan hrelo ta anin bel chua chau ka chenga ni ti kha kan hre ngot ta ni ti ra khan tro tuna chuan ading nge lo kan ti chinanga x a 3 ka mu chua ka y a 2 x a hian 3 ka manga y a han 2 ka man khan
cheng thum man le cheng ni man le an bel chu cheng nga ni ta chi adik ta chi ta ni he equation ni he yan ron mil le thlapem en chinang o 2x plus 4y is equal to 14 tinita kha pen ve kha pahnia le ya kha pencil ve kha pali le ya kan ti khan ta pen man hi in chuak to cheng thum mani ta hian multiply by 3 ti na ni mai ta hian multiply by 4 multiply by y kha cheng hin ta he kan thre to ta ni som pali ye chuak chat nge chuak chat do 3 2 zar chu 6 anita 4 2 zar chu 8 anita han bel chin te ule 8 plus 6 chu 14 adik ta thlap ta ni kha pen pakhan man le pencil pakhan man kan thre chuak ta substitution method mangin kan zo ta ni ti chuan adot le hian elimination method mangin kan le chin don ta ni elimination method mangin elimination by substitution method ti do kherani ma se elimination method ti na shortcut ni ka soi mem khoi zong e all in ti zok in lo thanga x plus y is equal to 5 equation ngai chi ka chokle chin don ani chu equation 1 ania equation 2 tro chuan elimination method a chuan in variable pakhat hi kan eliminate don eliminate chu pai bo ti na ni ta ni hei thil engam bo tanga ti kan pai bo hen kan eliminate ti na ni ta variable x zo ki eliminate hi ni tlang pui kan eliminate chinange achip chiarin du la kan lazir chiang le nga hi chu kan ti thuak chin don ni chuan ta hianin trend khat question trend khata chuan 3x plus entinana 7y is equal to 5 mo 2x plus 4y is equal to 14 ti vel te polo ni du amai thei he equation 1 ania ga he equation 2 te polo ni mai thei ni tiang po khani theya mase tun tuma chuan achung hi 3x ti vel ni lawa hei tianga coefficient engma alang lo ni chuan 1 a ru kin om tho angin ngai tur ni chuan elimination method a chuan in variable pon x amo y point ni tho x hi kamang don ka ti to kha x asira coefficient te number om hi heile he in antir ka tum do ni heile he in antir ka tum do ni so anin an theina dan ber chu he equation pum pui hi achung equation pum pui hi multiply popula hela asir ber 2 hian chuan he second equation pum pui hi a equation pani na hi multiply le popro achung ama saber thung hian ain ko kalni chu achung equation hi anhuai 2 hian in multiply ve kanga anhuai equation hi achung 3 hian in multiplying ti na ni all to kania chuan kan multiply chi khan hi 2 3 ava multiply ta 2 3s are 6 alo chuak ta ni 6x mo a multiply ve ton 2 7s are to 14y lo ni ta hey poi 2 5 are 10 a multiply ve kheng le hey 2 hian chuan a hnuai po hi 3 na multiply le ve kang 3 2s are to 6x ania plus 3 4s are 12y lo ni anga is equal to 3 4s are 12 3 1 is 3 42 lo chok ta heti hian ka multiply choka equation thar hlak ka pian chho tir ta ni ta chon upon ber 6x te hi an lo in ang tat mai hetiang in ang che hi kan minus chuan mo plus minus or minus ani chuan thil in anga in pai chuan cheng ni ne ya cheng ni kha i pai dei chuan i minus chuan 0 che nei to eng mai nei to lo ang che khanin thil in ang in minus reng chu 0 chok thinam om je om to lo bo ni ta chu ti hian kan pai bo ta mai thin kan eliminate tinani chu asira mi hi eliminate kan tuma khami eliminate theina tan khan multiply 2 tan khan achung equation tlar hi atnuai 2 hian ka multiply a anhuai equation tlar hi achung 3 hian ka multiply mai tinani chu kha a rules zong zinga a step ma saber ang khan lo ngai ula ta hian le hemi case a chuan aru kin ta hian 1 omangin ngai ro ka ti chawa tro chu tin chuan equation masa pay hemi pay zong ho ya chung pay hemi hi anhuai 2 hian in multiply vekanga tro anhuai equation pay second equation zong hi achunga mi 1 hian in multiply le bokang tina ni mai omje chu chuanin kan multiply chinanga chuan kan multiply thu kha thu in zia ngai thin ta multiplying kan tianga thu in ka ziak don ta ni multiplying equation 1 hemi equation 1 tlar zong hi equation 1 by ingin ka multiply vek don ka 2 in ka multiply vek don by 2 tro and this equation hemi equation 2 hi and the equation 2 by ingin equation 2 zong ka multiply le don 1 in tro ka khani le mai ta ni chuan
khatia ka multiply nuwa kathil mu chu ka we get katenga kathil nei chwa thar tur chu equation karon siam rem vek don itianga yan equation 1 hi 2 a multiply vector ti ka zia ka equation 2 zong he mitlar hi 1 a multiply vector ti ka zia ka chutta kan nei thar chu we get kan multiply sinang 2 hetain 1 a oma mo 2 1 is 2x ane mai chuan 2 helai 1 thoma 2 1 is 2y ne ka plus 2y tro equal to 2 5 are 2 10 ani le tani chuan hey hian hey kan tilai vekang 1 2 are 2x ani ta tro plus 1 4 are 4y ani ta is equal to 1 14 are 14 ni le tamai tinani chu ti chuan equation thar pahni kan nei ta hemi te pahni hi adding in a mo subtracting in a mo ten kan kal thin tlang pui ta chuan in subtracting hi kal dana ni tlang pui zo ka chu han entai la 2x plus 2y equal to 10 hey in the equation thar lak an huai equation thar lak dang 2x plus 4y equal to 14 kan nei boka subtract ta ila subtracting hey equation pani hi mo equation thar ani to boka ming kan pe tharang equation 3 ti ta ila hey equation 4 ti ta mai ta ila ming ka pe mai ne chuan hey equation kan nei thar 3 le 4 te ka subtract non chuan veilam le veilam hi subtract an ngai ta a dinglam le dinglam hi subtract an ngai ta tahin kan ziak chinaga equal to dinglam veilam a hian vei le vei te kan subtract anga no hei le hei veilam dang hi 2x plus 4y hi ka subtract chon ka minus china ni hei le hei hi chuan hei le hei minus le bok tu ne 10 na tangin 14 hi plus ane 10 hian hei 14 point arukin plus nei thau ta hian tro plus nei thawa tai kan ziak lang mai mai chin ten kan bracket lock a hriat chian le zo lana chuan akara in subtract ani vai minus om don ta ni chuan hei kan thriat anga hei chu plus a hma hian a om anga ngai chan plus in a thriat chuan a ngai ve kan bracket hi ziak to lo top mai nga minus in a thriat chen a boy thin ta hei ana rukin ta hian plus nei ni o plus nei a minus plus or minus 2x alone it today minus plus or po minus can pha today 4y hian chuan 10 ala oma minus plus or minus king today many 14 point he zia chuni ta ni a phei zong a zia chon kha zia chuni ta ma se a phei zong ni lem lo hianin hemi te pani kan subtract top chuan kan subtract chinaga hemi at nuai tlar hi hemi phei ho hi at nuai zo ki ahma 2x in a plus nei thin ka 2x in minus nei ngai to dona 4y in a plus nei thin poi 4y in minus nei ngai to dona ngani ta 14 in a plus keng thin ka minus nei ta bokta an huai ho hi an sign hi anin thak vek an hong thak vek ani kha wang khanin a all sum join hemi hi zuk ngai to tel du alo ula hei hi in ri ro hano pai bo le dei to ula hetia kan subtract don re hian an huai sign ho hi thak vek tur ti ka pom mai tur nei hei hian a rukin tain plus anei ma se minus anei angin in ngai sak de yang hei hian plus 4 in anei 3 na ma se minus anei to angin ngai de ro hei atani to lo hei zo ki ta o hei pon plus anei ma se minus nei angin ngai de ro ti hian in ti top don ya hemi zia do hi boy tha ka vain ti kon ka shortcut sak cheu tilani chu ti chuanin khutiang khu lo ni to chuan subtracting equation 4 from 3 kan subtract dona hei sign ka thak veka hei hi plus ani 3 na hei plus ni thin ka minus ani to plus minus or minus to tu nia thilanin minus one an bo thin kan ti lai ta ka hi kan bo ta ni mon bo tir ta ni chuan heta chuan plus ani ya hei hian plus nei to lein minus ani to plus minus ar chu minus ani ta ni ani chuan 4 le 2 ka in minus in pai chuan 2 boka chuak ta ni 2y tro amai ro chu assign lian zo ka 2 in plus akenga 4 hian minus hi keng ta number lian zo kina sign ken khu input tir venga minus mo chuan ta hianin 14 hian minus ania chunga hian plus ania plus minus ar chu minus ani tho ta 14 a 10 i pai chuan 14 le 10 i pai chuan 14 a som pai chu 4 tho ni ta assign lian zo ke ro chu 14 ken hi ni ta ka wangin minus in dang chuan hein cancel anga y is equal to in chok chun zamanga 2 hi 4 noya in da thanga zange chok ta y chu 2 thawa chok 2 2 za hi y2 chok kain angrang atoi ta zo kani chu hei all khop mai equation 1 pumpui hi y2 in multiply to equation 2 pumpui he like coefficient 1 in multiply to in multiply then a multi te in multiply kan athara ron om phei veka
hei multiply le den a thararon om phei le ka equation hing poi pe kher du lo me lo ti khanin chuan pahnih thararon chua hian in rin pheinga minus hei an sign zong hi in thlak phei vek nga hei minus lo ni sa ni ngat phei chuan hei minus ni chuan hei plus a in thlak hal dei lo nia plus a sign shrim ka thlak sak tok tur ani mai minus in hei changta khani ta tro a chung hi minus lo ni pon plus in thlak tur helai poi plus ani chuan minus lo keng sa ni phei chuan plus in thlak tur an sign put hlui lo zok zel khadang nge tur sign a hen plus le minus so oma mo chu ta chuan in plus sign a piang kha minus a changa minus an lo ken chuan plus in chan tir nga an huai phei shrim an sign ken thawi in thlak den nga chuan a sir hi in eliminate anga in pai bo chianga tel to lawa hemi to in chokanga chuan chhuak mai tinani chu hetia y value in nei che hen x value kha zan chhuale ngai hela eng che hin le mai don ta putting y equal to 2 kan hu chhuat thara hi in equation 1 I han daila all berang in equation 1 akan dalu tang in dalu na tur equation kin copy non le tail x plus y equal to 5 ani ta tro y in riat to aya hian engeron lu thei to ang 2 ron lu to dona tro chuanin x is equal to in tianga plus 2 hi le lama kal chuan minus ina pheinga 5 minus 2x kha cheng thum thoron chu kan thia mem x le y number kan na riat lo ma se anin bel chuan cheng nga ni si kha x a cheng thum ani to a y kha pencil zo kha cheng ni ni a in plus khan hei chok chi tinani chu kha method pa hi an lo ni phot ta ni e a har lo ve a ai nga zok poi thiam ve thin hi a tha ti kha in thlo ania ti khanin substitution le elimination method mangin kan chaw khanin x2 cheng thum ti kan thre chuaka y chu cheng ni ti kan thre chuaka ni ro kha tuna graphical method mangin kan en le china graphical method in hei pe mo ber tur chu ni doni a question kha pen pakhat le pencil pakhat kha chenga ni ti kan thria khatiang pahni le khatiang pali le khan cheng som pali ti kan thria nei hei hi kan question nei khani ta chuan method panin kan chok to answer line ang ve a method pathum nai kan chok le china uluk den enang wo le phei zong in tan kan jep te hey equation 1 ni equation 2 ka tan kan da nge hey equation 2 khani ta ni ro le ta hianin siam rem lok tai le equation 1 hi x si da bang mai ro hemi zo clip a hen I chen kan ron soinga x variable hi da ban zo kan mang char me ngu ke ni chuan y poi da ban thei thor rol in x si mainin da nga dinglama 5 amaina oma khoge y hi kalta plus y hi 5 bulain minus in wada mero uti hian siam rem tinani chu equation 1 hi mo equation 2 poi siam rem ta ila equation 2 a chuan x chau hi da bang ve du thau ta x hi da photanga chuan dinglama khan 14 che hi om ta ni hemi plus 4y top hi in keng phei popanga minus 4y na vakal ta ni helai x bula 2 lo lo om kha khonge kaltak ngan di chona kara multiply ma wangin hei chu divide in he ta hnuai chuk thla thungang 2 di chuan x2 hei thuk le ta te na ri chu voi kat kan soi le chinang x che da bang ula 14 bula hian adang zong in thiar phei vek ang ding lama da phei vek tum tur 14 sira hian plus 4y hi ava phei chuan minus 4y ne anga divided by hnuai hian x bulami che hi 2 hi achuk thla chia kha equation 2 kan siam rem na he equation 1 thau kha nani kan siam rema chuan he kan siam rem khan x is equal to 14 minus 4y by 2 ti kan siam rem na khani ta ni chuan hemi te pahni hi kan siam rem thar ta ka tang hian equation 1 hi kan en sinang from equation 1 in ria thiam na na kan than sang dei tengan pani na shrim from equation 1 kan tianga le pakhat na putting y hi independent variable ne independent chu mani thu om thei te mai teng
eng number po in da khanin 5 in a lo payanga lo chok nga langa ti chuan x value ka kan thei zel doni x hi chu y a in hatina x hi chu y in thla ka piang in a value dang ve zel dona that means x is depend on y mo x hi y a in hata chu bang chuan hei dependent variable an ti thina hei independent zo kan ta ni chuan putting y is equal to eng number po da taila x value kha 5 minus chu y ta na in man nen chon in minus zel don tin ani chu y aya eng number po ida chon en tin na maybe y I hian na 4 ida chon 5 minus y hey x is equal to 5 minus y hey equation char char hi mangang x zon chona tan chon y a eng number po ida piang khan he equation hi I copy non sinanga ta chon y place a hian in hemi 4 ida kha ida sinanga 5 a 4 pai chon x za chu 5 a 4 pai 1 lo chuak x hi hriat pha zel don dina y a number I kha ka piang in kha number kha ida lu tanga I chokanga hemi equation mangen I chokanga x lo chuak zelang tinani chu chu putting y equal to eng number po ida theya chuan x value kha 5 minus 2 y I man chu ta ni da zel dona ti chuan x za ti zel don tinani mo panhina po khan en tinana putting y equal to eng number dang po ida le huna voi thum ti tu ni ta x chu 5 minus y kin copy non le zelanga y place a hian khalai in man kha in da lu tanga x kha in zon chwa pha zel thei dona pathumna po putting y place a khan eng number po in da khan key equation kin han n zelanga x is equal to 5 minus engamo in da piang khain phang doni kan ting hal chinanga y I helai number da tur hi du than thei ro in empty nan integers line a khanin 0 1 2 3 4 awma minus 1 ate zo in a kala 2 minus 3 minus 4 te khana kal zel ta ne chuan 0 tang hian da chin tlang pui ula ador le 1 a in lu chonga dor le 2 wa 3 a number lian na tu khan man khan graph draw boy thak thina ate te hi than na tha 1 te 2 te 3 te 4 te I mang chin zelang y a hian chuan helam pang poi man thei thona kina helam pang I man san lu tuk don I khan helam pang han man chang te kha minus kha umangai thina ni ti chuan y I a hianin 0 ka da chin do ni putting y in place of y let y be 0 lo mang taila ani chuan a equation I copy no na x is equal to 5 minus y ni thin kha y a 0 I mang sia 5 minus 0 tina lo nianga ani chuan 5 a 0 pai chu 5 a engmai pai lo chuan 5 thola banga 5 ka answer ni mai ta ni y a 0 ka manin x a 5 ka mu itina ni chu tiang che chuan a hnuai po hi number dangi da chin tong 0 da zo to bak 1 da le chinang y a hian 1 ka da chuan x is equal to 5 minus y hemi equation kha x ina atluk puizan nan kan mang dona y a hian 1 a lo lut ve chianga 5 a 1 I pai chuan 4 lo chuak x a 4 mang thei dina 2 mang le chinang y a hian 2 ka man chuan 5 minus y ni thin kha y a 2 man to wa in 2 lo nianga ti chuan 5 minus 2 chu engzang elo ni ta 3 lo chuak ani kha pathum mang hian graph line a chuak che the pani mangi chuanin adik tok lawa l ang tena kal de the chu wang chon pathum nge hi khat ni thum voi thum in la thin tur ni chuan box in siamanga box siam te hei all khop mai tian in tianga x le y tan box in siama pathum in siam boka kothum in siamanga mo y a khan 0 ka manin x ka mu chu 5 ani tinani maya y a khan 1 ka han man le chin khan x ka mu chu 4 ani mo y a khan 2 ka da chin khan x a chon 3 ka mu chu ka ni mo a harbi klem he chu pen pakhat le pencil pakhat man khani kan la zon ngat ngat chuan he kan tile chinang from equation 2 side tang hian kan en le chinang har deuh to mai theya number 1 a chuan putting he equation hi x zon nan kan mang le donia y place a hen eng number po kan da le chinang putting y is equal to eng po lo da taila x to 14 minus 4 y place kan bracket ang y a kan enga moron lut don tinani chu
mo chuan x a engzani ron chuak kan en doni hei number 2 putting kan da le chinanga y equal to engpo kan da chuan x is equal to 14 minus 4 engamo divided by 2 number 3 chuan putting y equal to engpo ka da khan x kha enge ron chuak kan elang 14 minus 4 engamo divided by 2 khanita engamo ron chuak kha omzel don tinani chu le heta tang hen da le chin tai la 0 kan da chinange han mi thla teule y aya 0 i man vai chuan helai hei 14 minus 4y equation hi 14 minus 4y ni thina y aya hian 0 ron lut don tina lo nianga 4 0 r hemi pungpui 4 into 0 chu anin multiply done 4 0 r 0 lo ni topanga 4 0 r 0 ni ta chuan 14 khan kha 0 i minus chuan 14 a 0 pai chu 14 thoron chuaka chu 14 chu 2 in a sem them 2 in a divide em mo 2 divisible ani em ti kha 14 chu 2 divisible ni chia thei 2 divisible ani nge ngai to 2 divisible ani lo chuan in a boi thak thina chu bang chuan 2 divisible kha support nge ngai to ni le y aya khan 0 i han mang chin ta ani chuan he equation x is equal to 14 minus 4y by 2 x is equal to 14 minus 4y by 2 ni thin kha y place a 0 i man to vai hei da ta kan chok chin mai meng ta 14 minus 4 0 ni ta divided by 2 lo ni ta tro kha ta chuan in 14 minus 4 0 or 0 divided by 2 tro chuan in 14 a 0 pai chu 14 thola nia divided by 2 7s are 2 x a chuan 7 a chuak chat thei tina ni x kha 7 kan hu chuak tina ni chu chuan in apa hina hian y a enge mang leila tha in rin le 1 da chin ta ula 1 hi do da kaya 1 kan da chin chia chuan 4 1 is enge lo ni ta 4 lo ni anga hemi pumpuan 4 lo chuakanga 4 1 is 4 14 in 4 a minus chia khanin 10 lo chuanga 2 in a cancel le thei chia ni tro chu ta hian chocolate chinela a fi in karing 14 minus 4 by 2 ni thin ka 4 hey 4y ni thin kha ni ta hian hemi equation zel hi ne o ka man kha chuan 14 minus 4y and y I hian 1 hi da chin chuan x is equal to 14 minus 4 1 is 4 lo ni divided by 2 ni anga x is equal to 14 minus 4 to 10 chau lo ni tawa by 2 2 x2 engzang lo chokang 2 5 or 10 5 a chok tinani chu chuan in ta hian ador le hian 2 kan hmang don chin ta hian 2 kan hmang don chin anga y I hian 2 ka da lu le chin chuan y I 2 ka da chuan ta hen 2 zulu tanga 4 2s are 8 lo ni anga tro 14 atanga 8 pai chuan 8 9 10 11 12 13 14 6 lo bang chia 2 in a han cancel le thei chia don tinani chu ta hen a chaw no na kha kan mu ti le kherang chunge 4 into 2 divided by 2 lo ni anga 14 minus 4 2s are 8 2 more chuan 8 9 10 11 12 13 14 6 a chuaka divided by 2 2 3s are 6 more ani chuan ta hian hemi hi kan han chaw khan 3 lo chuak thei tinani chu tikharin hei kan nei ta box thar kan siam sak lenga hemi tan hianin box thar kan siam le ta x tan le y tan khan y aya 0 ka man khan x a khan 7 ka mu chuaka y aya 1 ka man khan x zone a khan 5 x a 5 lo chuakanga y aya 2 ka man khan x a chuan 3 lo chuakang ti zong hi ka mu chuak ta ni kala zo lo ania chuan graph kan draw don ta ni graph paper in nei thinanga graph paper a chuan in hei ain rin sa trap ong chi ka graph chumo ka tiang khan enga a ol tu ka ni in graph paper ka hei lo mi ta se hei graph paper khan ta ni chuan graph paper a khan in arin pakhat fia deuh bera lai mi kha hanrin fia phei tok ula di khanin he ho va koi ve kan ti thalenge scale ka mang lem lawa in rin pheyanga ala koi tlat mai we ka tile koi to lawang karing ti khain rin phei heti zong horizon talakal hi x ani thin ta ni tro chuan hei ania x ania hei x jet sin ti thin ta ni ti hanin thai zawang
arrow mark hi dang nge thin to ni chan chu ray ani kal zel anga ngai tur ani chuan alai om vela hen ti meng adjust te ngai ve de uthina hi chu chip chiarin ni danga point la zir le tur ngai la tai hian y exists tur kha avama ko thin va tai no y exists tur kha kanan siam le ta ni chuan helai anin to na tak hi 0 origin khani ta ni a origin kha he nia origin atang hianin in ta hen mark na tur ka graph a chuan unit scale ve ka te sa ni alo om vek dona hei hi antir na in share phei kau kau nga 1 2 3 4 5 6 7 8 thang vel hi mark hei 1 number pe la 2 3 4 5 6 7 8 chunglam hi ain ang chia khan graph a chun tian mark na turom sa vek don ani graph paper a chuanin keima chuan ka reason hi ain ang thei ang ber tura kamitina hu danin kan ris vel ani hei 1 ani anga 2 3 4 5 6 7 8 9 helam panga point in tilenga ta hen 1 2 3 4 5 6 7 aling tolo minus 1 ani to don hi minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 and minus 7 te mai helam pang hi x tan hian minus ani hi plus pe kan ni plus ka ziak lang lo ni chuan y rin tan hian hi plus zong in an lian chotel tel ta in minus zong in an chuk thave le ang minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 vel thing ti meng tikhan ni mero se tikhan lo ni ta ni chuan helai box a in nei kha dalu kan tum sin do ni 5 0 dalu phasa berang hei x 5 ani in y 0 ni tina ni ta hi x 5 lai chu hei plus 5 ani ta x plus 5 chu hei ni ta y chu 0 engma lo tinang deu ni vain y a chon thlu kan ei lawa hetlai hian x5 an in dotang mo han ma ta ni chuan x4 le y ta na 1 in zone na kan zong le do ni x ta na 4 chu hei ni ta lo en chiang ula hei ni ta y ta na zone chu 1 ani ta y ta na zone chu hei ni ta 4 hei han en ta ula y ta na 1 le x ta na 4 hi anin sut na tlai vela hian ta tak hian mo in sut na om vel chu en tir nan helai vel hi ni hi nam mani graph a chon rin kha om sa do na chui zum zum ol em me ne ado le chon 3 le 2 ti le ta ni x ta na 3 chu khoi lai nge x ta na 3 ka he ni ta ngatinge he hi x ta na 4 le y ta na 1 ka he lai vel hi lo mani kha ro chuan x ta na 3 le y ta na 2 x ta na 3 chu he ni ta y ta na 2 chu y tan 2 he ni ta 3 le 2 te in meet na khai nang nia in graph a chan tlai vel hain ron ni khling hei ta khanin hei x in 3 ron zona y in 2 ron zona ka helai vel hi tinani chu tikhan kan dot ta khia me dot pathum kan han nei khia to hian scale kha in pha zaranga tikhan chon in rin don ta ni chuanin exist pan hi x exist le hi y exist hi in rin pel shrim to ni tikhan in nei ta he box atang hian he rin ngil hi in nei ta ni he box hi khoi tang ron piang e kan ti kha ron kal na chu hemi equation atang ron kal khani vain dule hemi rin rem lai bera antina tlai vela hian yang x plus y equal to 5 atanga rin ngil kan nei ni ti khain ta lang be me do ni ko ti chuanin hemi kan ti le china x ta na 7 le y ta na 0 x ta na 7 le y ta na 0 x ta na 7 chu hei hi ni ta ni tro y 0 chu engma lo ti na ni vain ta hianin y pe velo x a chu hen mark le photang chuanin x5 le y1 chu x5 chu khonge hei ni ta a 1 na chu hei ni ta ni tlai vel hi ni hi ani tlai vel hi tro tlai vel hi ni le ta hei x ta na 5 zone le y ta na 1 zone kha chuan to bera chuan x ta na 3 le y ta na 2 x ta na 3 chu hei ni ta y ta na 2 chu hei ni ta hei tho hi ni hi ti chuanin
in han rin zom le ta kha mi te pathum kha rin ngil dang in ron nei le ta ni hei ke mai chon tle mi na koi dewa ti khan in nei le ta ni nang ni a chon straight line in a chok don in lo ti ve chin don chon he rin ngil hi he box atanga ron kal hi ni he box hi he equation atanga ron kal hi ni vain a rin through la hian 2x plus 4y equal to 14 atanga kan rin nei ni in tiang he ti khan chuan anin sut na lai tak hi pla hi ni ta ni x a khanin hei x a chuan 3 a zona y a khan 2 a zona ti hian bracket in kan ziang mai thina x zo kha ziam ha sak zel tu ne x tan chuan 3 ania y tan chuan 2 tin 3,2 tin kan da mai thin ni 3,2 kan ti hian x zone zo kha ziam ha sak zel tu ni ta y zone kha 2 ni ti khain ziang ma sanga chu ain sut na lai tak chu answer chu ni ta x pen pakhat man chu cheng thum chi na kan zon chu kha pencil pakhat man chu cheng ni tho kha anin sut na la hi answer chu ni ya har to big tru graphical method phang chona sei nia kan zon tum tho chu x le y kha enghian ni ti khan tho ti la ni chu kha graphical method chu ni ta hei I chip chiarin graphical method hi in la zir le dona chu in certain hei I chip chiarin midang in amun zir ti lang chawng chuanin ke chuan hei lo hi pakhat thil dang pakhat soi le lok tur kala nei ya kan soi le lokang ta hianin entinan mai pen pakhat man le pencil pahni le pen pathum mo pen khetlo po eng poni thaile example ka mang tui lak lo mai ni kha 6 thil dang dei kan phuwa ve lok te entinan mai engamo equation pahni lo om le ta ni equation 1 le 2 chuan hei hi han chok ngial mai la entinan a substitution ani mo elimination ni mo graph pon chokila answer khain ang le vek tur ni ta ni chuan equation diklol lo ti me cho chhuwa thei lo mo in x le y ta na answer mu mal tak po to pa heti anga cho chhuwa ve thlap thei lo question 10 khat hin om thin ta ni chu eng ang pon solution han nei tum ta ula kan solve te han tiulan chok don ma lo a cho hlei thei lo khan om ta ni chung ho chu a cho thei miao lo wangin khatiang chi ho chu no solution ani kan ti thin ta ni kan sai kai zel don no solution an ti ta ni cho thei lo ho kha mo chuan hemi ma chi kan lo cho tak pen pakhat man chu cheng thumane pencil pakhat man chu cheng hi kan ti ta chuan an pani bel chu khan chenga asiam 3 plus 2 ka chenga ni chuan chu tiang pahni chu kan le 2x plus 4y equal to 14 ti kha second equation ani kha hei khami manga kan cho po khan he number 3 le 2 bok kha he equation point a mil thlapani ti pon china kan prove to kha chuan number dang reng ta hian 4 le 1 kha ain bel chuan 5 thoni rolin an huaya 4 le 1 zu mangmot ula he equation hena lo mil thei to mi lo theya mil big 3 le 2 ti lo hi chu kha equation kan a mil mi alo ta ni chu hemi ma kan cho tak zong hemi ma hei graph te po kan cho kha ni ta kha nga answer big pakhat a big riawa mo an mil big ka om thei ho kha an unique ani chu an special kan ti don nge ni mo khatianga answer support big pahni chau x tan chon 3 chau le y tan 2 chau lo chu kha equation pahni te khan an support thei mi alo kan tiang chi an unique em awangin chung ho chu unique solution kan dila thin ta ni khatianga answer pakhat chuak bal thei ho kha mo unique solution anom le ta ni consistent de ponte hei inconsistent de ponte consistent chu answer khatianga pakhat mal nei ho kha hei hi inconsistent de podi thei ba ni chuanin pakhat dang le a chuanin hei kan han chokan ki na question 10 khata kan loron chokanga atopa answer hi x si pakhat mai ni loin chihni support om thei ta ni y po chihni support om thei ta engene splitting the middle term ten eng tin mo kan lut kwala answer kha pakhat I tam support thei dan kha anei ta ni chu tianga pakhat I tam support thei answer ho chu infinitely many solution and thin da ni solution tam takanei thei tina ni chu many solution nei thei tina ni chu thil chi thum ka soi hami ta pathum tal hi chin chiaro unique solution chu answer big om thei ho khani ta no solution chu a question dik lo kan ti don nge ni chua mu mal thei lo answer om thei lo ho ka no solution nia chuan
pakhat item answer nei thei chi question an omak a sei don ka soi to long chumi question chu tiang chi chu many solution ten the thin ta ni chuan multiple choice a common em heng ho unique solution no solution many solution hi graph line mang hian a hriat thei zung le hala graph a hian an chin tanok ila mo graph lo om ta ni chuanin he graph a hianin equation pakhat zo ka tang khan in han cho khanin rin pakhat kha ti deuh hian a kal ta mo equation pahni tanga rin dangin nei le kha ti deuh thena lo kal le ta in sut na pakhat an nei thin ta ni heta pokhan an nei to kha khatianga in sut na pakhat mo intersect kan ti don meaning intersect ho ka intersect to in su kha graph line pahni kha kokalatia mun khata anin sut chat chuan heng ho chu a answer b kom theina unique solution nei chi an ni mo ti kha hriat thei ti na ni chu zona om thin chu multiple choice a chuan if the two graph lines semi graph lines they intersect at one point pakata intersect ta se then in solution nge nei ti khan an zo chuan the equation has unique solution ani intimate don ti na ni chu chuan n tir nan graph kha kan han draw le chin don ta ni kha graph a khanin rin kha hemi equation ma sajok in han cho vela tang khan n tir nan me kha box tin sia manga tiro box tin sia ma x tan le y tan khan box tin an sia ma ti chon graph line kha ti hian ron kal tharu mai ni pakhat tan khan hetiang sina in ti ang thau khan chon hemi equation tan in han chok le box kain han siam le vela ti khanin x le y tan chon bla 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 in zia ka chon graph line kha ama kal ang thoina kal ta ni ti hian eng ti khotika ma anin su don lo ni hei achan chu anin parallel hei in karin angin an kal char don eng nga thui po kal sein parallel don ani ain parallel ni hetianga rin in parallel tat mai hiron chok thin ta ani chon khoya ma anin su don lawa hetiang answer ang chi hi in su nei an nei thei reng lo me answer nei thei lo ho kan no solution kan ti kha lo ni ta chi ata ni chu anin parallel chuan if the two graph lines he graph lines te pani kha in parallel chuan kha equation khan it has no solution ani lo ti khan in chang le ang kha multiple choice ate po chok te chin chia chiang view ro hei chuan apakhat le chuanin graph kha lo umta he equation atang khan kan so yang tho khan box sein an siama graph line kha taina ron kal thale ru amai ti te ang ron kal thale ru amai ne chuanin he equation khan han chok le box sein an siam le chuan kharin chunga ve khana roin kal thua ta ni two graph lines te kha anin kal thua ta tlat mai ne hei tiang hi coincidence mo thleng pal kan ti don nge ne coincide an ti me coincide no hetianga invoke thoi coincide an ti ta ni chuan hetianga coincide ang chi ho coincidence ho hi in mu fu do chuan in rual ang hi solution heta point hei in sut na pakhat chau ani ta chuan in sut na ka tam takan nei the va in many solution case kha lo ni vele chi tina ni chu MCQ1 zo thei chau kha uluk deuin chin chia tu ni ti te point in du nei no ta lo copy ula two lines te kha graph lines te pani kha helai mi te kha intersect ani chuan intersect in sumo intersect at one point pakata anin su chuan one point ni chuan enge kan ti kha it has unique solution an nei kan tingamang mo hei pakhat na panhina chuan kha graph two lines te kha the two graph lines kha are parallel mo anin parallel chuan parallel kha chu hei pakhata kala athlanga pakhatia in sumi alon kal chuan solution khoya ma in sulawa an nei theilo chu wang chuan it has no solution ti kind of chin sianga anin work thua chuan an kal rual chuan coincide ka ti kha on two lines te kha two lines are coincidence ma coincide ani chuan it has many solution inteliang hei hriat chian le tu nani chuan thil pakhat kan zot chinang cheunga ta hianin to ber na ta na 2x plus 3y is equal to 7 4x plus 6y is equal to 9 temalo om tani hello tani hey hi
multiple choice akhana ron kal tani equation pahin ron pe chewa these two equations hey equations pahi te hian have in solution nge non option a pakhanna chuanin unique solution non titani panhina chuanin no solution non titani pathumna chuanin many solution adik ber thlang chok non ti don chani khoi hinge answer hey mi hey khonge answer hey question panitan hell mark lekan sia draw ni chuanin sarkhanin graph in draw huna khanin graph in draw huna khanin anin insut na nei chin ni chuan anin sut chuan unique solution atia sarkhanin graph kan rin khan anin parallel chuan tia in parallel chuan kharin pani kha many solution no solution ania chuan kha graph line te pani kha anin vuak thwa chuan many solution ani tisia ani chuan khonge ni graph kan draw ngai ti tani hein china graph sei to hemi ma graphical method ka chong khan hemi trang hianin box kha chok in han chok thlam box in choka hemi trang hian box ten han chok le graph paper a khan in han plot a ti khan graph in han ti tiana lo om tlat many solution ani mo ti kha atopa in zong chuak chok me khami graph in chok pumpui chung kha array many ma khat le ka pusia khatiang khan a boi thak ta ni tuna mi ringot hriat hi chu kha ai hriat ol samdan kha omle ta chu ti hian in tiang coefficient ho in an taula hey variable ka ti ka hey variable ne amma sami zel hi coefficient tro coefficient ho zong hi ming petai la hi a ni ta se 2 hi b ni ta se entina na hey c ni ta se mo hey hi a thau ni se hey b thau ni ta se c thau ni ta se a voi ni kha chon an hriat thanna na hey a masa zo a1 di la hi a2 mo b1 b2 te tai la c1 c2 te han te tai la ti khanin ti chuanin kan divide chin don tani a1 le a3 kan divide chin anga a1 divided by a2 mo b1 divided by b2 c1 divided by c2 ka divide chin don tani a1 a khan engzani kha 2 ta a2 kha ngani 4 2 by 4 ti nang kha lo ni mai ta tan kan jiak le lo 2 by 4 helai continue na chuan 2 by 4 ti na ni ta b1 kha 3 ni ta b2 kha 6 ani ta b1 by b2 so 3 by 6 ani mai ta c1 by c2 7 by 9 ani mai ta chuan tianga hianin kan chok te ta ni 2 1 is 2 2 2s are 4 1 by 2 chuaka 3 1 is 3 3 2 is 6 ania 1 by 2 chuaka hi chu cancel theilowa 7 by 9 a chuak ta ni amma sapani hi tia ka chotet khan a chuak hin anga a pathum na hi chu anwa equal kan tingam talo equal hi thai ching anvain angve talo ta ni omje chu a1 by a2 le b1 by b2 te kan chotet khan anin anga hi mo hemi te pani hi anin angve tolo ta ni hetiang case alo om thei ta ni pakhata chuan hetianga hei thil pathum mani kha kan thlir kha hemi te pathum kan thira amma sat pahni te hi an lowin equal a adol hin equal to lo chuan all sum takin rang tokin no solution nei ni indikha done teng chi no solution ani chu kan thathiam chuan until nan he kan equation in 2 by 4 ne 3 by hey until na 5 te ni ta se hey mo 2 by 4 kan chotet khan 1 by 2 chuaka 3 by 5 kan chotet khan chotet theilowa atir pahni hi anin anglo ha ringot mai ni at pathum na pe chu va check po pe yom tolo atir pahni hi anin anlo ngal ri ngot chuan unique solution ani intile mayang unique solution ani kan na thathiam zelanga chuan entina na he ka enge ka dikha 3 by 6 te lo ni ta se hey 2 le 4 ka cancel khan 1 by 2 chuaka 3 le 6 a po khan 1 by 2 lo chuak ta se helai poi cancel thei tai la entina na 4 by 8 4 le 8 ani ta se 4 le 8 chu cancel le tai la 4 1 is 4 4 2 is 1 by 2 thau te lo chuak le ta se ani nang phei ta put mai ni hang ho chu 1 by 2 vek an ni ain ang phei ta vek ta ni example 1 by 2 ka manga 2 by 3 4 by eng poni thein hemi ka chu ka example man ka chotet na khan 1 by 2 non chwa vain ka mang lak lo mai mai ni
an lawin an phei put chuan heng ho hi vai hianin engma thai chiat ngai lawin ang phei ve kan ni chuan many solution in tile me kha ama sa ka soi khilai ka soi ang ai khian all sums of ta chu chu ti hian kan sin sia ti leng jong hei poi in du chuan in lo copy thalean a1 by a2 b1 by b2 hi chu coefficient io2 zel kan ti ka c1 by c2 te hi atir hi anin an lo ngal ri ngot chuan hei pe chu va en po ngai to lo he tiang hi atir panin an lo ngal ri ngot chuan unique solution kan ti ngal ngam turani tinani chu chuan dang le chuan a1 by a2 b1 by b2 c1 by c2 atir pani te chu anin anga hi ma sei ain an to lo chuan no solution chuan a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by ain an phei pu chuan hei hi many solution in tile mai tur tinani chu kha omzia chu nitani solution khian dan thade chu chuan hei lo copy nga thil pakhat ta hian kan han eng ti lo khum cheunga chuan hei lo ni ta tinang an ti kha lo chu 2x plus and ti nan mai 4y is equal to 7 telo om ta chuan in 6x more plus 12y is equal to 21 telo om ta ne hey equation hi eng solution nge anei le ti khan lam zot ta choni mi khan a graph te han siam sak vak khatia top a graph atanga hemi manga chui chu ai chon hemi manga chui chu en all sum ta zok ta ea1 chu heni ta eb1 chu heni ta sorry ea1 chu heni ea2 chu heni eb1 chu heni b2 c1 c2 ni ta ni tro indil du khan han divide ngal sin ula 2 le 6 2 by 6 2 2 1 is 2 2 3 0 6 1 by 3 chu nga la tro hey 4 1 is 4 hey 12 4 3 are 12 1 by 3 chu le 7 1 is 7 7 3 are 21 1 by 3 thau chu le ta he tiang ai an phei put kha chuan many solution case khan chi tina ni chu ha tiang khan an solution kha all sum te na hriat thei vek ti te kha in lo se boka chuan hemi mang tho hian unique solution many solution he unique solution formula ti to mai tiang many solution ti te he tiang ho mang hian hemi hi lo en lo kula hemi equation hemi page le lama Mizo ki helai 1 atanga 7 thla theng hi chu graph anni tani 1 2 3 4 5 6 7 hi chu he shangin sara ten an zir ti rang chuan chuan helai achunga mi equation number 8 lo lang hi elimination method amo khan substitution bo khan achole mai thei bo kain lo chokle mai nga chuan atwai che helai 9 atang chuk thla ho tiang ho hi homogeneous kan the system of equation de kan da ho hi tuna many solution kan zirte unique ti te khatiang ho ku minga phun on lang ta kumo so that this has a unique solution ti te ron lang ta heng ho hi tuna atopa ka soi hi kina video thara kanon mangdona hemi solution manghian helai atop tlar ho hi kan chok thalenga chu chu video clip tharlakin hemi man nai kan chok doni le kan thil zir chu equation pati nge 3 na equation po lo ni ro se alo nge 3 na hei ni tani equation 1 le equation 2 in nge nga elimination method mangin xi le yi kha chok chok ron di pon kan soi vek to kha graphical method an ti ni pon graphical method mangin in zero mayang chuan substitution method ti pon zero mayang chu chu lo ni mai chuan atop bera kan han soi le tak chu solution engang nge nei ti kha unique nge nia many solution nge no solution ni ti kha topa kan soi tel le chu zong chu tun video clip kan soi khania kan soi ang khan clip sang changin equation ho kha kan laron chokle dona tuna mi kha introduction mai ba ka multiple choice question an poi mo don hlam lu tu ka all in one angin linear equation in two variables chapter hi kanun da phot tinani chu amalte teng kan nasir le